unaw no do tak vuin kan pian cham lo her chhuaka hian limna zawng nei turin duhsakna ka hlana che voinang huna hian tunge ka ngai ber thin isha em kumsom ni chuang ni tensan tina ka kya om thin ka unaw te zinga po ka unaw bi minute tampuina min dan lo ka pian pui ka unaw no nang ma ngai kha ka ngai ber che pian cham ji bai o That na hian akian san lo che a moi na hian a phu hlia che pangparim tui ber le moi ber hi khoilam mi nge mo ini le trau tha chhakchhuak tarik lina a hring tu chu nem tranga chuan mangai pian pui nung chang moi si chu moi to berin a bei hle tuna inuiri a moi ian ka chu soi lo leng mihring dam lai ti dam lo tu dam lo te dam na ni si van pathian hualin dam ringla van nei na chuan zui zel chero se pian cham chi bai le mi sang tam tak an liam to na pia le a hian nong ming puwa mihring pakhat ni ve tur le thlipui le thlifi ma chhon tura tap chunga khove leng ma chhon tu khan noi chungin hring nun hi i ma chhon kum hlun don lo ti siala ka du ni helei kum chiara i pian chami thleng le hi kalom pui chia i mo van duai na te chuan nu chhon to che sela an ti to sha in beisi na te chuan om pui reng che ro se khovel hi amoi ri ani ti theihil sula i hlim na kara i mitui khadem lovin hring nun ti fam kim to ni ti sherengla vaivut khovela hian vaivut hlom ni maila kan ngei to na chatuan da tu khian nun min pe in damin la phal sakani ti hi theihil ngai suang che limring turin duhsakna ka hlan don lo chia nia limring zong aninom don emai mitui te hi hlua trana te hi za oma engkim mai hi man som na lo ni kumum to zeta par chwa lo ni chu du lo la khoya mai po hian moi takin kan vul the ni ti hi khoi thu fing buwa ma in jak lo ma se thein su o heng zong nei tu ni a chak tak le huai taka kal zel turin duhsakna ka hlana che happy birthday